ale class 11 commerce le class 11 science student te ka lom chu ni win hi mizo sarzo ma class kan voi khatlak na nia ni win class chu relo te kan la don ani o ti chuan hei kan la kim nutuk lo na ma ro chu ti hian kan lo transan to mai nga asan chu Google Meet lo omrei to tan ani no ve thei lo na ka chuan chuan kanin admit anga kan soinun to fer lo ni le ka tong in fiat thei chuan tong in han in o han cholo ka tong hi clear emo Yes, sir. Yes, Yes, sir. sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. So, ole ole ato ke Saludo. Nang mapo. hello me Yes, sir. ole ama sabera chuan thil pali panga vel ka soyenga ti chuan tung class chu kan du to mai dona rei tak khakun ka mang don lo ni ama sabera kan soi du chu lom thu kan soi ma sap photanga hei class 11 kan nia voi hi ke ma bi ka pe chong ka first class ania kan class ma sabera khan nia iron luta in mute ngal deuh thap maya ka soi tur tam tak po kha inom dan tur ta ka soi tur tam tak po ka soi ngai lo khan a oma masa berin in manner of wangin in online class manner of wangin lom thu kan hrin masa choni ti chuan class 10 khata chuan complaint te oma no pang lo trong te le ka tiang buai na siam ang deuh kha ka tiang khan om thrina amaro chu nang ni chuin ron lu ve le in mute ngal veka ti khanin midang mak pa in class kan tran huna kha an lo ha ka in manner chang ka khop mai te kan han soi dua science le commerce student ni om reng kha in ni ti kha kan han soi ma sa ber do ni chu in thang chual do lo khop mai tuna abul tran na tang hianin kan mitin tlum hmal em ani ti kha kan soi ma sa do ni chu le ti chuan ama sabera ka soi du chu thil panga ka soyenga chuan ka du to ni ma sabera ka soi du chu tuna ka soi khania online class a hian manner hi om than pa ve a ni chu wang chuan kan follow sam kha kan zom sam kha ngai ni link kan lo da ti chuan chu link mang chuan kan han join ve le hian class kan la tan hau thin lo wang hian kan mute nga langa ti chuan class kan tan hun kha kan lo hak thin don ani ti chuan engi moti sual pala wanga kan lo in mute lo pal a omani kha chuanin kha chu ti pal ni ta se maro chu in chai vele mo le kha tingang vela kha chu arem lowa chuan kan lu vele link ka tang kan lu vele kan mute nga langa ti chuan class tan hun kan lo chang thin don ani chu boina inom dan ang zel hian in chun zom zel ka be sia lom thu po kan soinun le bokani ti chuan adot le tan chuan online class ti kan ti hian zirtir tu in mute te khian zirtir tu kan tong mal mala achang chuan in lo response ve te po hi atul ve a chuwang chuan response hun tur chan hun tur thil karon zo chan hun tur khan yaron chang thiar zelanga chu kan be se chu ni ten chui ba ka chuan a tlang puin tuna po hian kan online class hi ka record ta YouTube lama te po en thei tur khan a omanga kan record taka ka record vek zel don ani ti kha kan han soi dua ti chuan he kan Google Meet hi roll call nan kan mang thin don ani chuan nakina po ka soyanga kan message sa khan kan chat box sa khan kan roll number le kan class akha kan section akha kan la ron type hun kha karon soi don ani chuan thil dang lo ti sunday local sunday te kha arem don lo ni ti kha kan han soi do ti chuan online class hi chu Google Meet kan ti hi chu class ta hian regular takin hi online class a hian Google Meet hi karon manga maro chu class lecture tak ro hi chu signal thalo tan anin nom theile tin kan don son danin ang lo wangin YouTube pa class lecture chu ka upload anga chu a link karon da thin dona amaro chu hemi Google Meet ro hi chu attendance lakna la interaction nei na tan kan mang tang kai dona nga array bera minute som panga bak class kan la ngai lo tura ngai la class teaching pa ngai class lecture pa ngai ka chu YouTube lama en thei turin kan da dona ni chu nang manin in lo en mai in lo ngai thamai dona ni chu tiang chuan ro man na kan han nei deuh leka ti chuan twin ba ka chuan
apa ni na ta na kan soi kha ka pakhat na ta na kan soi du chu ni online class manner kha kan zom ram anga ya in zom ang hian kan chun zom za kha apoi mo the kan soi du pa apa ni na kan soi du le du chu online class ka kal phung tur kha kan han soi lo panga cartin every Thursday khani chu mo every week ka khani tu nang huna hian dar som le mini som nga panga tanga dar som pakhat le mini som nga panga kha mizo sarzo ma zh ti kha kan class khani dona WhatsApp group vela te information karon da kher kha nga alo turani in lo ma kher lawang WhatsApp chuan achangin karon choyanga achangin karon soi lawang amaro chu nge tu chu keima Google Classroom akan thil zong information zong karon da affect donani chuan chon WhatsApp group kha chu engemo lo thei lo big lo a kha chuan information karon da don lo a chan chu nangma ni no pang te point om lo wa nu le pa te po kha an ma wang khanin kha chu karon mangtang kai bak don lo Google Classroom kha in lo entry nanga chu ta chuan material karon da changa omanga chuan Google Classroom assignment te po kan tinga chuan Google Meet tu na kan class nei na kan interaction kan nei mek na link te le YouTube pa in class lecture in lai khak tur link te karon da thin don ani chuan dar som le minute som nga panga tanga som pakhat la ni som nga panga kha chuan ka Google Classroom kha class kan nei lo lai point in lo to fo kha i apoi mo routine ang khan kan kal don ani chu lo khata ula WhatsApp group information handa zel po kha theng khata na lo ni mom the chuan Google Meet keima Classroom bi ka khan Google Classroom ni bi ka khan information karon da zel don ani ole adot leta na kan soi du chu keima hi sarzo ma kania si zo mangaya kania chuan lungleya bazar venga kan oma chuan kan ko than loi na hi BCM ki kona kan loya min lo khelo te nom ta kin kan han soi lokani chu introduction kan han pe lokanga ti chuan mizobi ka hian ka portion tu chu chu mi hmalok chuanin textbook nei lo in lo omem textbook in la nei lo em Yes, sir. Yes, sir. Sir. Yes, sir. Ole apoi lo textbook kan nei lo ni poin Yes, sir. in zirtir tu te na mizobi ka chon in soi zelanga ke poin textbook nei lo in karina wangin ka Google Classroom khain en chuan keima portion tu bi chu a PDF in abu chunga mi kha karon da vekani lekabun le kher lo tan pon le boi thak tan pon khaka in lo enanga keima portion tur karon zirtir tur chu mizo class 11 mizo textbook khan thengana grammar and composition ti kha keima portion tur ani ka zirtir tur chu ni grammar and composition ti kha keima portion lak big tur hero khachu Google keima Google Classroom khan a PDF in karon da avek to chu zirlai bu nei lo tampon alo en thei don ani du thu sama chon zirlai bu te han leya han chiar ta ka chu tha ti ngai na om lo ni chuan khodanga op te pok anom mai the thingtang hun kil khor zo ka ti ngai na om lo ni chuan khalai kha bi ka kha arin thei ti se turani ten sar tlam te mi zeti te le sar himpu te bula po sei ulang khami textbook kha chu PDF da kha har lawa ti khanin anon da mai tura ka ngaya kha insoi khedon lo ne zirlai bu nei tun la ya chuan alo far do mek nei thea kha an lo khedon nia ti chuan ka portion ka soya keima portion big chu grammar and composition khani tani ti chuan chu PDF in karon da khap maya ti chuan ka zirtir tu chau kha alo en to inom chuan abu nei kha chon du le han ke ulang atam lo ni tula ya chuan atam lo amaro chu class 11 repeater kan amem ka helawa class 11 a hi chuan ngai pui mo mai ka ne chu class 11 kanon kaltir hian class 10 a high school a mizo tong zir maila kan thiam tak lo fia na ber chu mizo tong zia dan ditin kan zia thiam ti hi apoi mo ma chu school regular school kal theipa ngai lang chuan test kan nei thirani zia zom lo te hi an thiam ti hi kalo test pui thina chu ka tanga kalo hu chho to chu class 10 a hian class 9 le class 10 a hian du thu samin kan thiam chuak lo hi ni chumi ni wang chuan class 11 a hian thiam nge turin mizo tong zia dan dik tung chang hi tangai poi mo ma an thiam nge turani ti hi ni
chuan tuna po kan ka Google Classroom khan mizo tong zia dan dik chung changa zia zom lo tur karon dani ilo mu to em ilo mu em Yes, sir. Yes, sir. oh Yes, sir. Yes, sir. kha in lo chiaranga uluk takin in lo chiaranga thiam in lo tu mang thren ka chu kan thiam to mai thea maro chu la thiam ve lo tan lo in zir kha poi mo chan chu ke ma chana hi chuan grammar and composition khani a composition ani chuan thil zia mo thil phua thil zia kha kan zir tela abu chunga mi khel lo po hi kan zir tel tur kha thil tam tak kha ma chuan kangai poi mo ni hi lo shim ta ulang thren ka chu hei class 11 a kan oma class 11 kan ne science le commerce kan la nangni te phe hi chuanin nak class 12 in pass nuwa mizo subject in la chun som to don lo shim ani mo amaro chu class 11 le class 12 in lak chung hian mizo tong dik takazia mo mizo tong zia dan dik tak in thiam hi apoi mo em ani achan chu kan ti chuan nakina chuan doctor ten la nianga then ka chu engineer ten niang mo then ka chu MBA ten la nianga ni sum don na ma business na ma mi chal lang tak mi ho tin tak tu ten la ni chuan kum hi chung mizo tong zin na hun chan sin ne ya chu mi chung chuan chiar te zia dik te mo in thiam man nge kha apoi mo ni chuan kangai poi mo em ani abiking class 11 ro po science le commerce student te tu in thiam nge bel nge turani ti lai kha kan han soi duni chu kangai poi mo em ani mizo tong zin dan di ga hi nakina chuan mi pui tin tak taka in la ron zil chua ka chuan mizo tong kum hi in zil chung hian high school a in zira in fiat lo zong kha mizo tong zia dan dik tum changa hian thiam dik tir bek cheu hi apoi mo chu kan tum ani don ani kha lo thata ula thanga ti chuan mizo subject kan zir dona commerce student hian college in kalhuna in zir chun zom don lo chianga science student hian mizo subject hi in la chun zom don lo chianga amaro chu engwang nge mizo subject kan zir hi apoi mo kan ti chuan michina ka soi kha pakhat na chuni tani mizo tong zia dan dik kan thiam man hi tun ni posom pakhat le som pani chung hian apoi mo chumi tu chuan kan try don ani chuan chu lo le chuan class 12 hi in le exam dona board hi chuta chuan mizo subject hi mark score na tan mo man kan tum don ani tuna khanin Baptist Higher Secondary School class 12 commerce result kha in lo en chuan noeli kha mizoram pu pangana ani tani commerce a yakin thukan soi lo ka pangana nia noeli khan mizoa 95 a muni highest mark khan 96 a muwa chumi om je chunge kan ti chuan noeli mizoram a pangana ni tir tu ka singa mi chu mizo subject a mark score khani mo chu apoi mo na san chu ni science lam panga ta po chu ni tho distinction mark letter mark kan hu chuan kan division kha asiam don ani chuan mizo subject hi ngai all sum sapir rot ni lowin mark score nan kan serious don ani mo serious takin kan ziranga uluk takin kan ziranga chuan class 12 result nei thatna tan man kan tum don ani class 12 result kan nei that chu nge kan tan apoi mo kan ti chuan kan future kan career tan result fa hi poi mo class 10 result thatakin ne ya chuan class 12 fa first division second division mai in pass chuan du thu sam don lo chuan first division ayat sang ayat hiama chuan pass tum lo turani chuan chumi tan kang kai chu mizo subject hi ni mark a scoring ma ti turte zir turte thiam turte kan soi hi thuai taka in zom chuan mark mu that har lo chu in career tan hian apoi mo ani ti fe turani chu in ute posom pakhat lo zir to posom pathi lo zir to te apo he hi kumtin first class a chon kasoi class ma sadara chon period ma sadara chon kasoi nge nia angai poi mo hi chuan ma kan hu thata college tha an chan tha division tha an chan tha thin chu apoi mo ti kha fe turani nuam te kin mizo subject kan ziranga chuan result tak nei kan tumanga nakina kan zir chuan nuwa po mo ezon na kan tho nuwa po mizo society a kan om don thowa
mò mizo trong in cần trung lâu thầy lâu á mizo trong in thil cần giặc lâu thầy lâu á chuan khang huna tang khan chút tiếng ang huna tan chuan tuna kan lo uluk le kan thiam ngai tam tak hi ama chu chu kan han soi kwal a mizo subject hi nom te takin kan ziranga mark score na tan man kan tum don ani chuan zia zom tung chang te mizo tong zia dan ti pa ngai hi kan uluk em don ani ti kha ani kan zir tur hi kema portion bi ka pe chuan thin nga na grammar and composition hi a ole mema anuam em ani in career ta na mizo subject la thun som don kherlo mo ulang in career ta na thil tang kai tak tak kan zir tel don ani chuan nuam te takin zir kan tum don ya le chuan hian class kan du to kan don anga chat box a khan in ming le in roll number science roll number kan ne commerce jong kan la nei lawa in ming in je kanga in class in je kanga in section in je kanga in stream nge science nge commerce nge in dikha in on je kanga ti chuan ron drop ma sa piang kha in out zel don ne le class kan du to kang thank you class. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Ti khan on drop zel ula Thank you, sir. in on drop zo apiang kha in left the zel ti kha khep turani Thank you, sir. Two, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. drop zel rule on lut zel